Tun video chuan ka be sei lo thil deuh mai ka hmunul mai a han ta lan ve hrim ka duwa zai thiam Alexa kan hre deuh fur ome ani hi dam lo ani a pail kan sar ani dam doi nei en kolin mun hla jok te an pana kan hria anga ki ai ning hre jok veka chuta chuanin en kol na te a hau tak don khup mai a chu kan hre deuh fur hlom ni a po ka nga ya ti chuan hei WhatsApp group frang te kan han ena thil news te kan han en hianin min tilom deuh tu mai ka hmuta ta hei video han da ka duwa group WhatsApp group pakhat da tinga chu han en chinina hei J.Lalrosanga surprise give group ti ania mi hal sa te tampuina tur ania ti chuan group member hi mi zariat sunga pani member an ommeka J.Lalrosanga ngai sang tu te ani chu are sanga sang tu te group ni ngei tur ani tiang hian group rawa po group hale zual an ding le ning kan fria are san ngai sanga an dinga ti chuan group hale zual akal chuak ning kan fria akal chuak te khana dikang em phei chu ka hrelawa group hale zual a ding te po niang chu ti chuanin Alexa damlo thu an fria chu tiang chuanin poisa an lo tho khom reng mai alo nia are sa tan liu po ni lovin Alexa tan khan poisa lo tho khom reng mai alo nia an WhatsApp group hian a member zat kan thria ti hianin zaria sumnga pani an nia group thadeu mai lo dinga chuan an poisa tho khom hi Alexa tan an hlan ania Alexa zai ngai thlo tan toite kan ngai that sin nga ti chuan an hlan zat te kan ta hlang tel don bok nia thirvel kan nuam nge ye ilim khale isunu chuan namwal ma dang silo don vel trin chimo phong le ila kan chuan na ma se ka tong don silo che ngai thathi hrilo meng ti hianin RS group surprise gift group ani chu te an Luangchhuak ta adanga po ma pon Luangchhuak mai theibo kan hrelo po ni theya ngoi reng ta pana lo Luangchhuak po ni theiani ni an ti ro puya ti chuanin anu pui nena I an thon ta poisa ti hianin Gracie van la lom tini la van la lomi ni ngei tur ni anu pui hi ta chuanin I an thon ta ni poisa an thon za ti cheng sing ni zanga somsari lai mai an thona engmo zat an sen so engmo zat chu a phushu ve tura chuan angai theini cheng sing ni chuang chu an ti ro pui khop mayang group member an fak om khop mai Alexa chung te po an lom don ti a hriat mai tiang zat tinga poisan han dong le chu an mang ang don em ti hriata na eng te ho te kan ngai po kan tor hi chuanin dam doi man alo sanga na chok na man ti te po hi alo sang chho zela tiang chu ni a boi thla ka kan sar ngat phei chun en kol na te a hau tak don ti hriata J.Lalrosanga surprise gift group te kan tong sun long ka mi lo thla thiam ula ni an fakom thlo ta ni hei aina sa Luangchhuak le te po an duina rin om tiang ani chuanin thil adong tu ni ai chon a pe tu ni zel hi anom zia chu a pe thang chun an hravekanga chu tiang chuanin J.Lalrosanga surprise gift group te po hi fakom takan ni adang en tinan po Alexa cholo po an nena cholo po hian an Luangchhuak lawang te soi thelewa tin soi mai pakhat ka nei chu kan soi le anga hemi pul hian aresa J.Lalrosanga te unaw po hian poisa aron thotel an titlat mai rs du unaw an fakom khup mai mi Luangchhuak nun an nei ani top mai a ma zunga thilpek te po kan hrenwal ome rs po fakoma afans te po fakan phu an phul hi lening kan hria tianga mi thil pathin te fakan phul tuk group a omte RS fans te antila zongzong te he video call tlang hianin ka fak chuwa vele top pe nya mai na fakin phua inkal zela tura du sakna ka hlan chuwa tin pathian in le tam takin a petu chu kha mal asom le chu ka be sein ka ring tlatani thil tha chu pathil thati chu pathianin ale tam takin mal som chu ro se ti kha kan soitel duwa Alexa pon
lo dam pha se dam doi mang tangkai takin lo mang se tika du sakna kan hlan tel bok ani e atop dan rssi icon laia azai kalak nge hi kan da vele shrim nge o kongte ti hla o J.Lalrosanga tui dam mo Lalrosanga kan lam sun nam lo ka Take a fun out to the night. Ngày nay ta thì phúc phúc nghe, ta hiểu đi. Thì nay để cứu, ô cô té, để mày quay luôn. Cái lối đi, ít thêm lo pha.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ